Awle hei helai hi tui ri hiau kal kawng a ni a kan zu kal zo a kan haw chho mek a tichuanin ehh lawmawm em em chu a enkawl tu ten an lo enkawl fai hle mai a tui ri hiau leh a kalkawng vel te hei heng lai a hmun hma velah hian fai em em mai a bawlhhlawh sarang lampang chi ka hmu miah lo mai a hei hian min ti lawm hle mai a tin kal tu te pawh a tlawh thin te pawh kan changkang ta hle a ni tih a hriat theih a a lawm ang khawp mai tichuan helai hian bawlhhlawh hal ralna tur hmun ni awm tak a awm a hei hetah hi chuanin sarang te leh eng eng emaw hal ral tur chi kha lo awm teuh ta hetiang a a hmun tur dik taka paih hi changkang a ni take only pictures leave only your footprints tih kha pawimawh khawp mai a kan ke hniak bak hi chu heng kan ram ngaw hlu tak tak ah te hian kan hnutchhiah loh hi pawimawh khawp a ni tichuanin hei a kalkawng ah step ah hian rem thla a a sir tuak ah hianin fai tak maiin enkawl fai thla han mai a hmuhnawm khawp mai tun hma chuanin tun hma ka kal lai chuanin eh saw laiah zawk sawnin kalkawng kha a awm thin a nia hei ti hian helamah hian a lo awm ta zawk a eh tlem chu a chho deuh na a eh ka hah khawp mai mahse fai takin lo enkawl hi thil lawmawm tak a ni e. He an awm deuh sup sup mai a. Hei. Hei le hei le tui ri hiau sangha umm an awm nuaih nuaih mai hmuhnawm tak a ni hmuhnawm tak a ni aw he a len pawn lian tha ve fu hlawm mai kg chan ve vel lai te chu ni hlawm ang han man ila chu lang sup sup mai hmuhnawm tak a ni ah heta tang hianin khitah lawngin a kal thei a tunah chuan lawng hi miin an hmang mek a an kal mek a heta tangin van tawng khawh thla tawn tirh thleng kha a kal thei a ni hei helai a lawng lawng chuan tanna bul helai li ah te hian sangha humhalh a ni a eee khai hmuhnawm tak a ni hei rilru an ti hlim heng te hi ah Mizoram ti nuam tu a ni a hum that tak a kan humhalh zel ah lo man ruk tih te an chin lo ang a heng dum sup sup mai hmuhnawm tak a ni ah an han hmuh ve tan ah a han la vel a nih hi ah hmuhnawm hle mai eh khai hei.